HIV leh AIDS neite tan hian ei leh in nutrition hi damdawi ang tluk zeta pawimawh a ni. Taksa chakna, immunity system, a tlak hniam thin avangin taksa chawm thava hrik do thei tura siam a ngai a ni. Hei hi HIV, AIDS neite tana ei tur pawimawh zual te an ni. Pakhatna protein, taksa siamtu leh tichaktu, taksa hikte do let tur leh ti muscle hlauh loh nana protein a pawimawh ber ei tur. Arsa a vun tel lo, sangha, artui chhum hmin ngei, bawnghnute, dal leh bekang tih dan tur nitin heng zinga pakhat tal hi ei tel ngei ngei tum tur. Pahnihna carbohydrate chakna petu taksa in hna a thawh theih nan leh tha, energy, a neih nan a pawimawh. Ei tur buh, rice, chhang, bread, alu, sweet potato, kawlbahra leh Kurtai, hriat tur HIV damdawi, ART, ei thenkhat tan hian thau, weight gain, a awl a, chuvangin grab hi ei theuh tur ni lovin a inbuk tawkah ei thiam a ngai pathumna. Vitamin leh mineral ralvengtu taksa chakna, immunity, siam nan leh damdawi thawh chak nan a pawimawh thei, fruit, apple, banana, ser, orange, lemon, lakuih thei, ser thur lam hian vitamin C A pai tam a, a tha hle. Thlai, vegetables, an tam, mai an, carrot, parbawr leh thlai hnah hring chi hrang hrang palina thau tha healthy fat thau zawng zawng a chhe vek lo. Thau tha hian taksa ah energy a pe a, vitamin hip luh nan a pui bawk. Eitur, avocado, badam, nuts, olive oil leh sangha a thau awm fish oil thil pawimawh ber fimkhur tur Food safety, HIV nei te tan hian an taksa a chak loh thin avangin ei sual palh, food poisoning, hi a hlauhawm bik em em a, ei pangngai tana pawi lo kha an tan a pawi thei. Pakhatna, ei hmin chiah ei tur, sa, artui leh sangha te hi chhum hmin, kan hmin thap tur, artui hel deuh half fry half boil te, sa thi deuh te ei miah loh tur. Thlai, pahnihna, thlai silfai, Thei leh thlai hnah te hi tuiin uluk takin silfai hmasa phawt tur. Pathumna, tui thianghlim, tui so hnu emaw filter tui chauh in tur palina ei silh nghal. Ei bang te chu dah rei lovin fridge ah dah vat zel tur, ei loh tur, pumpelh tur te, zu alcohol, zu hian taksa a ti chak lova damdawi ART hnathawh a ti chhe thei. Hnathawh a ti chhe thei pumpelh tawp a tha. Pahnihna, chini leh thil thlum chini cake leh carbonated drink coke etc te hian taksa chakna immunity a ti tlem thei a, hrik lakah a dawrawm tir thei. Pathumna, sahriak vun taksa thau lutuk leh arsa vun, vawksa thau lutuk leh arsa vun te ei tam loh a tha. Lung leh kal a ti chhe thei. Tlipna, ei tlem, ei zing, Vawi khata puar peng pawnga ei aiin tlem te tein vawi nga ruk vel ei la i taksa i taksa in a hip sap zawk ang. Tui tam deuh in damdawi ART hian taksa a tui a heh thei a chuvangin tui in tam a ngai.